HIV hi mi te kai tur chau emo iti chuan iti swal hle ang tam tak mani ngai zong le kopui te condom te lova sex man puya wanga HIV kai an tam to sex dam kai noi shimshima chuan tu nen po ni se film khurvek la condom mangzi angche inring lo deuh HIV kai tam tak anom to chuan nang po in HIV ikai ve the ani ti hriala lo film khurang che